Thla i la ho ve reng ang u. Aw aw vawiin hi October ni 23 kum 2021 a ni a hei Zohmun khuaah kan awm a tunah hian Nova lawng kan hmu a ni hei hi Zohmun khaw dep mau char nen a inkar ah Zohmun lam hnaih a awm a ni a hei hi kan han hmu deuh thut a an siam chhan leh. Eng emaw a chanchin kim chang han hriat kha kan duh a marawh chu han zawh mai tur helaiah kan hmu si lo a kan hmu remchang thut mai a thla te kan rawn la a hei amarawh chu a chanchin kim chang kha chu kan rawn sawi thei dawn lo va ahh N R E G S sum atanga N R E G S hna atanga siam chu a nih ngei hmel a. Aw tiang hi nia hei kan thianpa hei kan kalpui te an nia hei aw hei Nova lawng chungchang chu bible ah pawh kan hria a ah Nova te chhungkua tana inchhan himna tura Lalpan lawng tuk tura a tih kha kan hre vek ang a khatah khan khawvel mihring zawng zawng kha tui let avang khan an thi vek a Nova te chhungkua chauh kha an dam chhuak a ah tuna khawvela la dam te hi chu Nova thlah te vek kan ni tih bible atang in kan hria a khata Nova te chhungkua inhumhimna entir nan chuan helaiah hian an lo buatsaih chu ni awm tak a ni hei hei in hmuh theih turin kan rawn chhawp chhuak a ni a a chanchin kim chang han hriat chian kan duh viau laiin helaiah han zawh chian tur kan hmu remchang lo va amaherawh chu ahh N R E G S job card kan tih mai khami hna atanga siam chu ni ngei tur a ni hei a ziak te kan han hmu a awle umm a hnung lampang pawh tihian thla kan han la anga kan chhuk thlanga khawlai khuan a chhung khu a luh thiam kan han en chhin ang aw hei milem te pawh hian tar a Nova lawng atanga Nova te chhungkua hei Nova ni awm tak a ni Nova thla thlalak a hmel te pawh hi a tha ving veng a Nova hi a ni hi tihian Nova nupui kha a ni a a ni hi Nova nupui ah chhing hiau hi a ni a Mengmawi zawk a ni e tikhan a mitmeng te pawh a la tihian Nova nupui ni awm tak. A thlalak te hian an ziak a hetah hian Nova Eng ang thlalak tawkin nge tui hi la len dawn tih a mi a lo mitthla a lo thlir a ni. Aw eng pawh ni se hei kan thiante ho an an fiam thu thin a umm kei erawh chu fiamthu ang zawngin ka rawn la lem lo va aw hei hi aw tui te pawh hi hei lawng chhungah hian a lut a ni tlem a zawng chu Zohmun kal ten helai hi tlawh ngei chi ni ang ah Zohmun hi nachang an hre khawp mai thil hi han tih nachang hi an hre riau a an V C te emaw an khawtlang hruaitu te reng reng hi an fel a an knowledge a zau a. Thil han tih reng reng hi a nachang an hria a ah khaw entawn tlak tak an nihna lai te pawh hemi ringawt pawh hian a ti lang chiang viau in kan hria a ni aw hemi buatsaih tu te hian a nachang an hre khawp mai hei kan hmuh ang hian tui her hawn a tui her hawn a a awm thlap a helai ah hian a awm bawk a pahnih lai an vuah a hei hi tui lakna ah tanky ang zawng pawn a tih theih ang chu tanky kha a ni nghal bawk a an en hian Nova lawng ni bawk si a Nova lawng lem kha a lo ni mawl tawp ringawt lo va ah tanky tui lakna khawtlang chawm tu a lo ni tel nghal bawk a ni tih laiah kha kan han bel tel lawk ni rawh se umm. Awle tikhan ahh thui tak sawi tur pawh kan hre lem lo va ah helai Nova lawng chungchangah chuan kan han duh tawk mai ang a thlir tu ten Ah inhriat atana kan duh chu helai Nova lawng kha Nova lawng tak tak ni lo mahse entirna lawng kha helai ah hian a awm a ah Zohmun ramah hian a awm a Zohmun kal ten Zohmun kal te reng reng in in lo tlawh thin dawn nia hun in neih phawt chuan ih a nuam khawp mai ah chuti zawng chu ni sela. Ah in lo thlir avangin kan lawm a kan channel te in la subscribe lo anih chuan khawngaih a subscribe button kha min lo hmeh sak a ah share te pawh a theih chuan khang kha chu kan phut lem lo a amaherawhchu in lo ti nih chuan a lawmawm ngawt ang.